Hydrochloroquine hi COVID-19 damdoi anilau. Wall Street Journal in aziadanin coronavirus lo chwana Wuhan China a Dr. Lartak coronavirus veite na sataka enkawl to tu Dr. Jan ing soidan chuan tunlaya COVID-19 enkawl nana damdoi man lartak hydrochloroquine chu COVID-19 veite enkawl nan damdoi cha anilau alo ti vele tlat mai he Dr. Lartak kyang COVID-19 veitam tak alo enkawl to a Uhana ashivei te damdoi te shang shang mangin encchinna experiment alo nei to thu asoi. COVID-19 wanga dam lau te tan enkawl na rin tlak tak damdoi mu chua alani boksi lau awangin WHO po abuai le ani. Chinese doctor janinga soidan chuan hydrochloroquine malaria damdoi atana an man thin le damdoi chidang dang po COVID-19 Veit enkawl nan encchinna trial an nei to thu apuang chuaka chuan encchinna a chuan hydrochloroquine hi damdoi dang an encchin te ang bokin COVID-19 wanga dam lo te hian dampha nan an manglem lo ni in asoi ani he thil hi Wall Street Journal in interneta ada chuan hu loka soisil na comment atam ngal hle comment tu tam tak chuan Chinese doctor chuan hydrochloroquine thalaw ati chuan damdoi dang coronavirus veite enkawl na tur puang mai ro se ti te COVID-19 damdoi an thup tlap em ni ti ten le China atang chuan duplicate bak achuak lawang tia comment le post ti elzong atam ngal hle ani heti mek lai hian USA president Trump chuan he Sikserh damdoi hi COVID-19 veite enkawl nan damdoi thaber ni ti in alo puang dum ve to boka ramro puile khuvia ram changkang president mevina COVID-19 damdoya an puan ta ka chuan he Sikserh damdoi hi phungzinga piring vor ang main damdoi dora stock zong te chu voile khata anin chu zo de ngal veka damdoi dor tren khata chuan he malaria damdoi leitur hian an in line na sale bokani he Sikserh damdoi shalkal lo tak chu thole khata rang ka chak ang main a hluta thut ani ber chu Mizoram khopui pakhat lungle ya ngei po hydrochloroquine mamoreng mai chuan he malaria damdoi leitur a hmu to lo thu Facebook a chanchin thar group lian taka po sial bok ani he thu po siam tu hi SLE natna veimek ania he SLE natna vei tu hian hydrochloroquine hi anatna awang hian ereng turin doctor ten an choa thole khata he Sikserh damdoi hianin chu zo tak vek si awang chuan leitur a hmu zo to lo thu le lo lei khol emo leitur nei kol chuan khongaya leitir turin Facebook a chanchin thar group pakhat kal tangin mipuite angen hialani USA President Trump me upuin he Sikserh damdoi awang hian India avo cher mai boka India in he Sikserh damdoi hi min thon lo chuan thungrulna a hmuve khopang atitun tun boka India sarkar chuan he malaria damdoi hi ramdanga thon chwa lo kan rotna hi kan ennon photanga chumi condition a zir chuan thutuk na kan siamang antive thunga ti chuan India chuan ramdanga thon chwa chu phalin mum makta dwai tel chu America a COVID-19 veimek te enkawl nan an thon chuak ta hum mai ani America po alom hle a President Trump chuan lom thu India Prime Minister aron shil ngal fatani India chuan Israel a tile ramshang shanga he Sikserh damdoi hi a thon chuak chur tamaya Chinese doctor in he Sikserh damdoi hi COVID-19 damlo enkawl nan acha chuang lo ti in soima sila mithiam te soidanin he Sikserh damdoi hian infection na sale zwal tur veng tu atan atangkai an lo ti ve mek boka COVID-19 damdoi tak chu khovel damdoi siam thiam ten mu chwa tumin ambei mupa an la mu chuak theiri lo tin vaccine siam turin khovel ram shanga ambei mupa China le USA a chuan ti chinna an nei chho thui to hle ani China a vaccine siam tum to te chuan mishinga trial encchinna nei an tum chho nai ni in an soibok
America President Trump chuan malaria damdawi chu COVID-19 natnakai te enkawl na atan atha ti puangin soima sila andrama doctor thiam tak te ro chuan an pompui ve chuang hau lo thungani chutiang chu thilom dan po ni ma sila aya rin tlak le chhortlak tur damdawi dang mu chua alani meu si lo wangin engemaw chen chu he Sikserh damdawi hi an hmang zui zel don ni in alang midlonga kan hmu thei silo melma ti bai takin khovel arun meka khovel chu achiai buai mek ani hi Mars mizotena Sikserh kan ti meyama inkap kai tura spacecraft relate deuh tho a thlok chak thei khovelin asiam cho to la hian coronavirus tu dai thei damdawi alasiam chuak thiam meu lo ni in alang chuwang chuan nang po lo film khorla sarkarin kan himna tur atana amalak na te lo thlo pangche izwam swal lo nge he virus hi azwam omviao lo ania kan soi le du chu he kan channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khonga in lo subscribe la tin kan upload tharapiang te ilo hmu ngal theinan notification bell kha ilo met keu donya